Sing hlei kei mi sang chila bung som pani na ziak tu Jacob tu lot chal sang apo min amaya ni lo zia lo lang le in aron tho chu le a chem hum na tur ba ne ro nei to lo ma sela sang chila chu engtin nge ati don ti po hriat lovin aron nai phei thu ta bo thuk atum po ni ma na le sang chila ero asir veila malo in siam remin achema vai phefua a chal sang alu le ataksa po chu in thren sang halin ataksa in aden tur ang le aden ma chuan athi fel der toni laldul thanga po chuan mit lalo le kalo thlir vungin sang chilan chal sang alu akhai kan vu lai po chu mu ve reng ma sela a mui chu tu emo in an hup sakta emoti mai turin trong chua mai na chang a hreto lo mungkin a chuan pasal tha sanga achak zoke hantilang langin laldul thanga po chu ben thor ang mai hian a har chuak thuaya amit chunuai nokin sang chilan chal sang alu akhai fartluk tluk chu a mu chiang ta deuh ni mo pasal tha sanga mo I ming hi ka theng hi le to lawang ti chuakin mi pui than khat te po chuan lalmuala thil thleng mek chu an ron chim ve boka chuti mek lain pasal tha ke zona chuan thil dik lo a thleng don ti a hra thiam mai zoi saphian in ring ro atia re ani lo chal ranga che koi somnga zet te chuan che tho thutin rang chila chu an borona rang chila po chuan aru ka an in biak na chu lo hrelokin achem pani avai chuak dok zok zoka in siam rem zungin atu ama chuan an khoi fu man ei lo pasal tha ke zona le anaw te ho po chu an lo zir lok to ang ya in akop chuan an tang khom hal thuaya in ring sa ti taka an chet a khor lo hle mai in veng ton chung zela chem vai chuakin then khat chuan an fei an mang tang kai hle bok rang chila chuan ama ron bo chil tu te chu pan phein akong zon vela avirkual zoka chung tlangwal pani te po chuan an dul chu dom zui ngalin rang chila ero a om mai lo kulunga chuan ron zom ve zat bokin re ani lo chung sial kon tlangwal te chu rang chila le anaw te ho chuan an that fai ta vek mai an ni ero chuan hliam chete ma an kol ve lova ha mel po an la pu chuang lo laldul thanga chuan e khai le khatiang te chuan ral zatam po ma chon don ula in kianga chun ngai ngam sa mai kati hanti in rang chila chuan laldul thanga chu pan chowa chal rang alu chu khai le to in laldul thanga hne na mong kon laldul thanga hne na hian thu pha choi ka du ni a hantia lal chuan e khai thu pha choi na tur I nei love nangang e ma cherang le hriam chelek thiam hi kala mungai lo in tlangwala khan a soi dik hle mai awar tok lo ero atong mang thiam lo wang ni te se lo ti da in rang chila thung chuan lalpa ani na taka chuan ke hi hring leilal rang chila kania an ni hi ka pasal tha ten ni e an vai mai hian pasal tha ve kan ni chimle mar in do na bul tum tu sial kon ho hi me mi kan duwa I khua kan ron chuang kai ta ni ber hi he in do na hian ra tha chu alova nu nau poi soi lovin an tor pha me chetam takin an pasalan suna me thai an pun bel na sajia po hi ngai tu tham takani enga lu sei hetia kan in nor tak chim mai ni khotam tak ding chuak le ngai to lo tura phum bo an nia zalen takaleng thin te khatu na chuan ram palai lenga an wak darti ka hriat phei chuan na kati tak zetani nangni khua chuan engma lo ti lo ula len tlang an ron lian ani aro chuan keima nge in len tlang chu nung chang moi ka zirti rang a hanti dapa laldul thanga po chuan rang sila chunu isukin pasal tha satli azong inilo ti karing reng ani I thu soi tak te kha dik vet mai kati ka khua nge po hian mei thai an tam te asin ti thei ka nei tlem zia ka ngai tuin za thak ka ti hle bok len tlang hian min ho ran lova kan chal rang a khan len tlang run pui min tum ru hle a thu kan la pot sat lo deu ani maya tu na ero I thu chu zoma thadon hle ni hi le atia
angoi wang nu in laldul thanga bok chuan thil pakhatero min tia manga yang atia rang chila po chuan ka thei zong ani phat chuan lo ti in laldul thanga chuan len tlang son kanu unaw pa sial kon lal do vunga an kola ani chulal ni ma sela sal anga en kolani anu pui fanaw an tha sak vek to ti chu i riat karinga ti sualan nei ti kapom ni ma sela lal do vunga hian ngar chip kha adu reng wang ni lovin ngar chip ho nor chuana awang zokin arun mai chawani kadu zong chu hei hiani lal do vunga hidam takin an chua zalen le turani chu min ti sak thayani chuan keinin huat na chan kan nei lova in do khara tulna ka shan lo lalani angin tlem tal zana anlan tir ve turani don lom ni atia rang chila po chu lo bungutin lal do vunga chu dam takin kan ron hruai ki rang an lo thatani chuan amanan pek tlak angai nge yang ti katia mache chumi ma in rang chila lu hi tu emo in min cha ka hon sakangai masadon ani chumi nuwa laldo vunga chu hruai kir kan ron tu mange atia laldul thanga po chuan in ti theidon ti ka ria in do na hian engra thama a chuangai lo chumi hretur chuan ka kum chhir atam ve to ni nang po mahun thui tak nei ilania ingai tuana ang hi laldang te hian nei ve sela thatur hian yele lo ti in rang chila te po chuan nitlak fel ma in mong kon chu an chua san le taria thu champual hril tu putar omna lampanin an chuak le ta ani heti mek lai hian do ro ta te pa fa an lo langa an om mek na mun hi bel thleng ni in bel thleng kholal hi hauzela ani do ro ta te pa fa chu ko chua dingin ngon thianga chuan kapa ilung chi muta em lu seira ma buena kan chok chuak to a kan me chit hi chu ti mai chuan amit don hau lova ilung omna i hre chuak thei ani chuan lalmang luaya hi kan mu ahun to tak zetani kan mamo ang kan nei kim thuai lo zongin lu seira muang le ya an lo leng man le to anga kan tumang kan ti thei lo palang atia doro ta chuan lalsar zona khan min lak saka adana ka hre mai lo kan nga le ri angai don ani atia ngon thianga chuan hring hleya aom tur ani don lom ni lo ti in doro ta thung chuan aom lovang kalung kha hring hleya ni lovin chhortui kan omla in min chu saka kalung khan hring hlei a thleng lo ti ka ria lalnu sai zami lalsar zona nu pui an phum na mun kan riat chuangai chu hmuna chuan a thukru ni hetiang thila thleng don ti lo shelok ninga tila zong kalung kha ka pe hau lovang a thaten min phat san don ti ria ila chuan kha in do na khan kapui lek lovang inu omna po kan zon chuangai don ani kan thil du kan nei ma zong chu fim khurla khuanu dan zam bo pel zong in khosa to suang che atia ngon thianga thung chuan kapa launa hliri ni khatani zol tliang para om to lo ti chu kan hre chiang ani lom ni nang le ke min thana doi hla an cham rual khan zol tliang par po achetel vek ti chu kan hriat chian viu khamo zol tliang par mangin kan tharau an sui zoma ti chuan zol tliang par kha an ti cheta ni kha ti chelo sela chuan kan thi hau lovang tuna ero kan kir le towa zol tliang par aom to si lo chuan khuanu po hi engti nama ani to don lo a chen na mun po alua thei to lo an ti ka hrele zela he a chen na mun hi kan chu sak thei ani ngat zongin a aya du than tur dang kan nei to lo atia doro ta thung chuan chulam chu ka ngai ven than lo inu ka zong mule anga chumi nuwa chulam chu kan langai tu thale jok don nia engpo ni sela namasa ka neya lalsar zona thla ladam zong zong an vaya ka tha ma zong ka tha muang ngai lovang lo ti in ngon tianga ero ngai tu na san nei ti a mela chuan alang chuak ei lo apa ai ma in ator hlel om jok don ni poin alang ngon thianga bok chuan bel thlenga hian em ni dar huai pathum te kha an tlan chiat pui an ti kha lo ti in doro ta po chuan kan tlang huai du ruma soidan kha chuan ya a soi dik tu rangai photang atia ngon thianga chuan
leng thuam pui chu chua zalen itum em lovang chu mo itan le katan po a hlo om thei ti i riat kha lo ti in doro ta ero alo ni haka ka fapa min la chiang tok lovani kalung kha kala kir le huna zong leng thuam pui ti te mai mai huai ma saber ka ni ti hi thei ngil ma ta che lo ti in muang chang in bel thleng lam chu an pan ta ani sang chila po chuan athu tiam ange in chal sang alu chu akhai ta a kong chu thui deuh ma sela alu ngei mai chu hon adu tlata wangin rim chedeuh to ma sela ala keng tarenga ni thum khokar konga an thang nu in an tumram po chu an chuang kai le ta putar om na lam chu pan ding ngalin an thleng thuaya in chung an han lut ta che ero thil dik lo awm tian tha chiang hle chu putar a hming po an lo zo lem tak lo chu chuat la ya lo let nga tin ngai saka to kani ti po a chiang hle ome rang sila chuan pan nai thuain kai tho a han tuma reingiala be nu a putar po chu ron meng dir diarin rang sila mel a han mu ta ka chuan a meng bial ko ka har sa ti mel fe aron tong chuakin pasal tha ilaka ka thutiam ka hlen talovani min hra thiam ram teu atia rang sila chuan kapu poiti mata che I tho chuak thei angem atia putar chuan rei ka dai to don lo min hra thiam ram don nia anni khalo kal le in min ngai sa kala tur thei mai ni ma sela nau pang pakhat kan thenom nau pang an ron hruaya ani khan soi sale ani khata zet khachuan ka hril lo thei talovani min ngai dam don nia lo ti in sang chila thung chuan kapu enga ma ngai ma ta che hei hanente inu pui fanau tha sak tu che chal rang alu karon hon sak che sin atia putar po chuan chal rang alu chu han thlek wang wangin tuna chuan thlamuang takin ka chol thei don ta he chal rang alu hi ka thlan ki anga in lo phum ve don nia ti chuan mi thi kholama ka chia hlo ani to don ani ti na tho huaya muang chang in amita ching tariai riai bok mungkin a chuan lalpa kan puwa chu athi felta ni kha athan turi buat sai teng u atia rang sila po chuan putar ruang chu pomin dailaman pan puya khotual mi an mani lo mutu te po chuan chin hriat tumin an ron zui chuaka mun rem deuh laia chuan zalin athan tur an lai ta ngal bok reilova tlangwal rual khat lo lang chun zom zatin anni ero kho chung lam panaron kal annia rang sila te mel an muin an ham hai dewa an valu paning ai tur chuan naute u anni hian ni lo puji ka that tu te hi chu mi sang da yan ni ti in rang sila te chu apan pheya thian te u nang ni hi tu te ngai ni vele han ti in rang sila chuan puji ka that tu te chunga phubala tur te kan ni ti zonga lo changin an phum fel thuaya rang sila chuan valu pa chu mel zavin puji ka thina hi thlon lovang atia chulai mun chu chua san ngalin sing hleilam an pan le tariani zan tha ayeng nuam hle mai thabial zan ania sing hlei an la lut lo deuh me che kianga chuan thu chol hlomin zanria atan sakhi patuai le sajuksa an eya an kham khop an han ei meu chuan ti thama bang to lo an du thal mayan han ei tak tak zong an mani len mani chu in mel le rulin an han nui le ang tho loma zanria bar khama vai bel pakhule hlat lomin kulunga mungkin ale rang silale pasal tha ke zona ta chu an thubial laya kulunga chu an rang sila nena lalpa hela nau pangte in lalini ta der maya kan than mami nen hian engtika nge in nein tum ti ina zota rang sila po chu zo na chuan ti phuzukin chan mai dan tura hrari lo mungkin a chuan amak thin te kan mahuna enge kan lapal tlang don ti zo na hli rina khatang chumole athushima me che pakhat wangin kan thil ti tur kan hlo chamang ti hlawom lo ti in pasal tha ke zo na chuan mungkin nang hi kan kholama khan ngai zong in ei ve thina ani nen khan engei nan tak zel ti ina zota
kulunga chuan heu mei chelama buai mel poi put lo ve nen lo ti zavin mungkin a po chu anui ve maya ani nen kha chuan a rem ta chi lo ani kha lo ti in kulunga chuan hun kan nga bu kalom mo arem lo na chan ngai tha ka cha ko me kati lo ti in vaite chuan an pia dewa tang hian ngai thak sak ro angai no mania lo ti in mungkin a chuan in ngai thak pe a thu le ti in a thut mun a han siam remte te a mungkin a chuan a rei ve ta hle mai thang ni lian zet aliam to masin khati lai khan thazarwal chau kan lania me chelama phe chuan ton hriat kan la nei lo ati thei hial o me mai sin lam hret ni in mong bor vong la mai hiania trong tam lo tak ni bokin ani po khan mangai na konga ton hriat ala nei bi kher lo wang le me chia zonga chuan kamit laber tu ani po khan van nei thak takin karil ruang alo pu ve a in holo dun ta chu in kom chho zelin in nei hial po kan du ta ani kulung thil mak taki hreduem tina han zota kulunga po chu lo bu mutin nia an soyang hi ani na ani ber lo fova kan zia kan lan chuatir tam ber zok hi kan ni na dik tak zok alo ni fo thin mani in mu that hi thil na ran ve mai ania ril ruchia kan in tingai lo kan lan chuatir tam ber kan zia kha kan zedik tak zok hi alo nia chu wanga lang chuak tampo alo ni re ngani kan chung ril nun that zia kan soite fova kan lan tir ngai lo ani ero chuan kha kan zia ni lovin nia kan in hriat mai chawani han tite duin kulunga chuan chu nula nen chuan engtin mo inom tak zel lo ti in mungkin a chuan kan khua hian don ngo zingami pasal tha chin khipa alo kala ani kha huaisen ema achak boka ukeizona hi chuan a hriat karing han ti in keizona chuan ani khamo ka hrual seilen ania me chelama akuta hlei ti mai lo chu mi tha tak zong ani kha lo ti in kulunga chuan pasal tha chin khipalaka aphat san cheti isoidon tlatin ka hria lo ti ve bokin mungkin a po chuan ni chi emole kanin mangai ton hle aka ngai lain pasal tha chin khipa alo lan ta ka khan min hlat tu tula pasal tha nen khan ramlama an chuak dun fo ti te ka hrele zela are tak nuwa phe chuan in nei kan lo tum to na te po chu thula du thu le midang mangai anei thu min hril ta ani kan lanau pang ave maya ator po ka thiam lo pasal tha chin khipa kha huan na in ka khata thairo ka tum lem lo kanula khan ahmangai ani ti ka hriatin kalsan mai tha katita ani atia kulunga chuan i kalsan ta em ni lo ti in mungkin a chuan kalsan ang chu khatia ka kalsan ta ka le midang laka ka in hon ta ka khan nula dang po ka mutanuala ani ang em khan ka hmangai thei to lo thu tin pasal tha fa kha apai zui ta boka in nei mai tura ka ngai lain pasal tha chin khipa khan nupui fanau alo nei reng to chu ni in pasal tha khan a kalsan le ta khania chumi nuwa kalama lo kir le tumin min thlem na sakherasin keila mi fa pai to lo mangai le chi kanilofa asoi zo main kulunga chuan atha kalsan mak mai tur lo ti in vaite chuan a kalsan ring em ni khata khanan thon thu la to mai lo o lo ti langin an lo nui ham hloma mungkin a chuan ka kalsan thei amoti in kalsan kha ka han tuma nima sela ka mangai masaber kha ani ve miu maya kalsan kha har kati emani lo ti le in kulunga chuan thiana mangai masaber in ti tharok zela mangai na hi chu adang dai indu na mai chawani kha mangai ton huna chuan hai ruala ni lawang lo ti in mungkin a po chuan i hradik mai thei kalsan kha har kati khopa ani lain min zem buai vereng boknen afa lo piang po kha enkol kain huam thui man khopasin nu pang dewin kan khosa zui ta khania
in sang te han sang lopin rero anilo pasal tha chin khipa bok khalo zin le in an che sual le a kamit nge hian a muta nge ni kha ti dan tur ka hai cham le a ani la khan min mangai thu le ati pal ani thu asoi ve renga chuti chung chuan anin murusia ti te ka hre zel bok atia kulunga chuan engtin ngai kalsan tak han ti in mungkin a chuan kan khua hian laldar nokate kha an local han ti la ukei zona te khua hian an kalani jok ma ome in dona tel ve tur an ron zong ani anni khua hi don ngau vek ni in pasal tha khuan nia sola vaite sokan kholama alozin lai ania ani son in dona tel ve turin min som chuak ta hei i muang hian don ngau zinga keizang om chun kanita ni hi ti chuan in dona tel ve tura chuak ta te kha tamjok an kir le a keini hileng thuam pui khan min mana mun pakhata min tan tir ta ani leng thuam pui an da bo nuwa ero kan ta na tangin kan zalen ta kan chua meu chuan in dona lo zo fel to in laldar nukate takngial po an lo thidai to hi lo nia kir le ngai na heta lo chu ti hian kan om tariani hi atia kulunga chuan an la dami ringe alo tia ka helo le la dam po ni sela ani nen kha chuan kongshan kan zongai tong lo ti in kulunga chuan keizong kapile pute kara salian kania anni ero he mun karon pan ma deu khan an thi toa chung te kanai om ka hre heklo kapu kha chuan mi enge motak kalani tur thu asoi takna a ka oi zong ani hranlo nula lama phei chuan ton hriat kala nei lova isoi hi adikani chuan ton ve po ka chak hranlo tin zana tlai deuh tak hnuwa ero an muta hloma man hmolo vakal zelin hringlei po chu an thleng ta thuaya hringlei an thleng chi atin kot chua zal hringi chuan hrang chila te chu alo muaka hrang chila hmu rualin apan ngal thuai bok hrang chila chuan thil man mo thak a om ti hra thiamin zal hringi thu soitur ngai thlatur chuan alo in peita zoka zal hringi chuan hranga tuna hian chakpoi lam in do turin anin buat sai me kani kan hlawang nge in ro chu le kai ruma te hian dar huai ruk chu antuma lal suk china thatin akhua po lu atlak lovin an suwa samani ome lalmang luaya thin urna hi engtia lo ma chon tur nge ti hi kan ngai tu atlan angayang tundin huna anni lo do le thei turin lu sei fa te in chak tok lo he thil hi rem changa an mangani ngat zongin in rambo in pi pu te lo sa zaw sa hi midang kuta atlulu don tinani atia hrang chila chuan lal ro chu hi ala damem ti na zota zal hringi po chuan ladame an khua om mek dar huai te khakai ruman athuk ru ani oma bel thleng lama athuk ru ani ome tin hlau thon ane ani ti a hmela chuan a chiar tel thei bok hrang chila chuan i hriat ang min hril ro soi hre nei su atia zal hringi chuan ka chiang lo na in bel thleng pan na kong le berwa pan na kong hi peng thuam pakhata ain sui fina bel thleng pan katum hran lo nima sela thil dang lam tak bel thleng pan na konga ka hmuwa ka hre sual hle ani lo chuan doro ta te pa fa hnu nge ani bel thleng lama hian enge an ti don ka hrelo ruam man na enge motak zong an nei don ti ka chiang lo ti in hrang chila chuan lal ro chu chu kan hmu nge anga ani chu eng po ni sela kho chung lu tila kan ngai tu thale don nia ti in kho chung lam pan chuan an in zui chuak le ta ani heti mek lai hian lal kai rumale atlang wal then khat le run seli te chu an lal ina ro rel nei vele bokin kai ruma chuan run seli hnena idar huai siam chap chu an thra chuak thuai lovang mo a han tia run seli chu lo nui main chuti mai chuan an thra chuak lo topang ti na nui vur vura kai ruma bok chuan ani leng thuam pui chuan ding di zinga mei chom chun omna chu min zon chu sak thei me wang mo lo ti vele in run seli chuan theyang ti ka tiam thei lo che nima sela du than tur dang kan nei to lo
leng thuam pui hi kan chua zale na ni chuan thil pek min pe ngai dona chuta chuan he thil hi kan dil don ani tin hun local zel tura po kan lama mo don ti hi kachiang ani atia kai ru ma chuan ani le engtia chua zalen tur nge ichiangem lo ti in run seli chuan hemi thua hi chuan idu lo zong tak thil kan tianga yang idu le iril ru i thak theya chuti rualin du than tur dang inei lo ti kha i reng don nia atia kai ru ma chuan soi turin alo shila run seli po chuan dar huai pakhat manga phuar be ningat sela chuan angai hau lo tur hiania dar huai pathum manga phuar be ani miau maya chu wangin nausen lu som mangin in thoina kan kalpuyanga chumi hnuwa chuan kan chua zalen theyang atia kai ru ma chuan kongdanga om ngang lovem ni lo ti in run seli chuan alu thing nar nara kai ru ma po chuan chuti ani chuan ka khua ami nilo khodang ami izona ngai don zunia lo ti in run seli po chuan nima ye nausen thisen manga in thoi na chau hian he thil hi ati theidon ani remiti chuan naktuk hian itlangwal sombor velnen kan chachuak nga lange atia shing leilal ina ve thung chuan in hnial bap hlomin konbol tamjok chuan kho him na tur chu ngai tu masak ni se antia rang chila thung chuan min hra thiamula kho him na tur ka ngai tu lo wang ni hau lovin berwa hi chan thatak manga tlo chua phot tha ka ti ani heng dar huai pathum ta hi apoi mozia ke ngai point ka hra thiam phakher lo mai thei chu thu hrana lo da ta ila lal ro chu hian eng buai na chiange a thlen ti hi chiang taka hriat ka du ani ama nge zona zo ka du bokang atia konbol min chuan ranga min lo ngai thate chakpoi an lo lian ani ngat zongin keini hi bitum masaber tur kan ni ti i reng don nia kan tlangwal ta hian ral an nor lo na arei to lutuk ral an nor ngai lo hi atam zok an lani cheu le ngal chu wangin nang ma nge hian kan tlangwal ta hi ral nor dan eng ilo ishil hriat an ngai ani kho him na turin ral ven buk le thil dang tam tak kan ngai tu masaka ngai ani pasal tha ke zona hian lal ro chu ate chu lo va be mai ta sela ti chuan an nin iduang chu hriat an ron tum don ani atia rang chila po chu in ngai tu buai davin khua han chu san reng mai po chu dik berina shabik lo ato pa ero rang chila chuan kapa hian kan nau te hi hruai chuak tamai sela kulunga le mungkina ero ka kianga an omanga yang tin naktuk lama khua kan chuananga mun danga lu khan alo om rengem ti po kan chian masaturani melma te che thodan tur hi hriat achak om hle rualin mani kan in hre chiang masaturani kan chaklo na lai kan zong chuakanga chu kan thuam thazel photang atia konbol dang te po chulo bungut ngutlomin atuglama pasal tha ke zona chuan an tlangwal ke mi te chu a hruai chuak don ani khualo wara pasal tha ke zona te po chu ma taka tho chuak hlomin ni chua ma dewin hring hlei an chua sana berwan pan don ani rang chila po chuan dai vel chu fangkualin tlanga chuana an kholan theina tlang te chu lon chovin lu khan bundanga a omem ti te chu angai venani ralven buk po chu chanu thlang her lama in ngak tlangwal te chuan an buai pui lai laya biru thei ang berzelin chung ralven buk te chu an sa ani zan lama me che arem don lova zan thaeng chu an eng nei chun ani mai to don boka ralveng te in thada athiang don lo ti te po chu in hril dar la zelin lu khan hi mun khata chi a om ti chu an hre chiang ta boka mun dangero kham pang oi bung vut mai te tlang sang tak lon chu emo chu khak thei hau lo na tur te chu nivele bokin mungkina po an ralven buk sak konga a tho hlok hle a an thluak burber ani ati thei ome shing lei hi hun masalama khua an hanson ve boka nima selalal dar noka hun lai khan shing lei hi din thar lein an kho hlui an luani kha
lalsar zona hun layami kha ani tina ni berchu ral ven buk po chu uluk taka sa in ral lo dan na tur mun ani lofa ralan naim ti lo bi fiana mun ani deuh berzok dai nai lu tuka an salofa chuti rualin sing hleilu tur chuan he ral ven buk hi an paltlang nge angai thumani pasal tha ke zo na ta chuak ta po chu rei thang lovin berwa chuan thleng thuaya an be se ang nge in lal ro chu apo chu alo om ve bok eng tak chu so yang motia an in melton ral nu in lal ro chu achuan kai ruma chuan min phatsan in ti na niang mo han ti in ke zo na chuan lalpa he thila hian har chuak la kaduni nang hi chu man ro tangkai tak pakhat ve mai chawini a leng thuam pui tha kal zel nia I in hriat na po hi dot vekani chu kai ruma hian chiang takin a hrebok leng thuam pui kha tlang huai lal samula fanu ania huai ho hian mihring te la ka fa an nei thailo shimani atia lal ro chu apo chu vei tuak sakin ke zona chu amel le zau zawa dot soi theina ring box silo kai ruma zet chuan min lo bu mani nge yang le khang dar huai pathum te kha an kholama kolri tur angin ain soya dot min lo shilani ngat zongin poyati hleang atita ke zona chu lo nui sukin I cholo tur chala chil hnom lo la kaduni tuna hian poi khoro puya an lalber lalmang luaya iti thinrim hle to a chu wangin a thinrim na lo ma chon tura lo in buat sai kha iti tur chu ni eng tiang chin nge sial kon kha in han bei ti kan lalin a hredu bok atia lal ro chu chuan zeb na kemo huai ho puina mangin zanlaya khuwa kan luta furlaya ni awangin thoma beng chenga mi mutuilai tak alo ni vele zel bokne lal in lam katlangwal ten an panding tangala ti chuan lal in chunga omzong zong chu that fai vekin lal in po chu an dap tangal bokani ome an humai lova chuti rualin hunero an nei tamlo ti an in ria nu thuple ngai na aom tak lova chezung zungin chet po an che nok hle ni ome lal in chung lal khum sir kil khata dar huai pathum te chulo omin an lata ani man mo takin khuwa an chua san le ngal bok lal chung ko ero lo theilo na wangin tha vekan ngaya chuti rualin thina thleng tamlo sela ti chu kadu dan ani reilova zui ni in sial kon pasal thale an tlangwal te khan kan tlangwal te an ron zuya chuta tak chuan huai hovin min puita a chuti rualin kan tlangwal chuak ta te zinga sombor vel chau damin an ron chuak ani kai ruma te point thei to pan chua anni lampo anin chan nual ani ome atia ke zona chuan dar huai chu a om na chini hriam ti na zot le a lal ro chu apo chuan bel thleng lama kai ruma na kalpuita ani mel zui kan ni thei ti in hria in bel thleng lama a thian tha te ina ada ani ome atia ke zona chuan sial kon khuwa in run ram vek ti don nge thu tak lo ti le in lal ro chu chuan ka soi chin kha kan tlangwal te in rol na chin ani sial kona kan lut le to lo ati maya ke zona chuan sial kon hi run ram vek ani chumi thua chuan lalmang luaya alung oi lo hle a phubala ngei po atumani ome lusei le po in kara buena athengani chuan lusei te hi adin mun chezo kading tur chu kan ni chu I hre chiang te ro atia lal ro chu chuan sial kon in run an tok ti ka hre hau lo mai he thila hi chuan ka soi chin bak in rol na ka nei lo dar huai po chu ka kuta ala om ta chuang lova engtin nge ke ni min ron rin hlel ngot thayang lo ti in ke zona chuan ka helo sial kon lampanin tumthu kan hria sial kon khuwa ading to lo ti te kan hrele zel boka ti chuan lalmang luayan phuba lak atum thu kan hrele a chumi thila chuan ngaidan ineyem atia lal ro chu po chuan alu thak lo pui chu hiat nu in ka hrelo he thila hian ka in rol thui lo khom mai ngaidan po ka nei thiam mai lo atile a
ke zo na po chuan thil dang enge mo thleng a omani ti aring thiam maya kai ruma le run seli ruwa manna ani thei mayang em ti te chu ngai tu in lal kai ruma chanchin hi eng chiang ei hriat ti na zota lal ro chu chuan ka hre thui lo keimi ani ti chiang takin ka hria asadot khan engwanga zui zel nge ani ka hre hau lo bok ni ma sela a chanchin ka hriat chian em chu asadot hian khoi kipa azui chuak thin atel lo chuan khoya ma akal chu ngai lo ti hian ni lo ti in ke zona po chuan hriat bel tur omin a hreta lo boka chumini vek chuan berwa chu an chu san le tari ani heti mek lai hian doro ta te pa fa lo langin bel thleng lal ina an oma doro ta chuan thin na moi fashan mai le dang dai zet mai chu midang mu thei tura hum chuakin a han keng lang sar vela he thina hi kol ho ku ta tanga ka nei ani a hetiang hi khoyama a om lo an ti bok kawan ne siamin ka nei thei hlau maya in chuan na tham atling khopasin indar huai pathum ne na in thleng in duani chuan karem ti e hanti in bel thleng lal chuan he dar huai hi kan ta ni chialova anei tu ero ka thian nai tak ani thung I thil ne na in thleng I duani chuan arem lo na awm do nem ni ani polom hle ang chu lo ti in khon bol pakhat alo in rola lalpa chu ringot chu atok zo do nem ni dar huai hi pakhat ni lovin pathum lai ani a thleng an du ni chuan thil dang an ron kentel a thaviau lovang mo ke ni point rem chang kan lo lak ve na ni pa form sela lok na chete lo nei ve kha asul na ka hre hau lo nia lo ti in lal chu anui ta vuna atong chu main do ro ta bok chuan thin na dang lam tak tak chu ai patang chuan phor chuak le in an moi hlom kher mai chulai lal ina om zong ta chuan mu chian lo hlau ni om fashan hian an kil bial laya lal chuan e khai hetiang zat ne na thlengi du ani zong in kan in rem ni ro se ti in anu pui chu a ko thuaya dar huai te kha han la to hela van nei na in min chen chilani ber himo atilang langa dar huai po chu ron la chuakin an soi ang tak takin chung dar huai te chuan tumpon pathum theu an neya tuma tumpo ni chuang lo hian arile vung thin doro ta chuan a han bel chiang dewa lungoi ti hriat farhana han nui sukin kan thil du kan nei ta boka kan kirsan le tong cheu ti in lal in chu chua sana ngon thianga chuan zui chuak ngal zatin doro ta biak na po chu an lo ngai saklom to lo lal chuan heng thina te hian ka wang khua an moi don ani ka banglaya hian langsar takin khai ula mitin mu thei turin khai ni ro se ti in ahlimani ti chiang turin ake heu mai bok ngon thianga chuan kapa khuanu dan zami bo chedon tlata ka hriat chule lo ti in doro ta chuan bo chelove khang thina te kha an tu apiang an thi zela kein en turin ka ti hleinem an du thlan na mang nge ya en an ni dona chuta chuan thiam lo na ka nei ka hrelo lo ti in ngon thianga chuan apa amel le zau thin ami hriat thin doro ta kha chu mizai dam le thin nel tak midang poi soi hlau tak ni thin kha ni a mi hring tengat phei chu tha du lo le an mani po veng him tlat tu ni thin kha na hresia tuna ero mi hring te tha chu poi ti na anei om po in alang to silo apa mi ze in thak dang lam me chu a tha zong in nge a che zong in ti vel ngai tu chuan bel thleng chu muang chang in an chua san le tari ani hring hleilama pasal tha ke zona te po chu an kir le ta a thu hriat zong te po chu hrang chila a hril fai veka angai dan tlem a hril tel bok zal hringi po chu kho chunga om ve bokin ngai dan an nei thiam chialo ngai dan mu mal tak an nei theilova chutia hun engemaw chen an man liam nuwa tlai khat chu mikhualin hring hleilal in an lut tatlat mai rumzial tlangwal som don lai mai chu lal ina ding thap hlomin hrang chila chi an ngak to ni heti lai hian hrang chila hi kho chung fangkualin a chuaka
tual chung buai na neu newa om ve boka wangin ama to ka abuai ve hle ani mungkin chu hruai tel zelin athuron lak na ber ani chota hil renga sang sila po chuan lal in churon lut vele chiin mi khual tlangwal lo om khom deuh te chu amit sirin amel zawa hundanga alo thut fo to na lam chu pan le in khon bol te po chu an lo re thiap hloma sang sila chuan puchu mate pa fa zet zong mi parual ti taka an ha thlak tlang ani midang te po hian an fa te hi an hmangai ve tho ti hi hriat tur ania kan fa te kan hmangai ang chin mi te po hian an fa te an hmangai ve a aponga taka nau pangkut lo thlak fo mai hi ka ngai dan ani lo tun chia hun ka pe anga nau pangin fiam na an in rol le ani zongin hring hlei hi saruakin an chua sanam atia amit menga po alung oi chi alo ti alang reng mai khon bol min chulo khu khar kharin ani takasin nau pangin fiam na mai maya puitling anin rol ngai lo nau pang chuan an thei hila anin kom le mai thin lo ti hlukin an khual te lam po chu an ngai sakran lo sang chila chuan nau pang chuan tal talin tal ve mai ro se ma hun thui tak an ngai tua po angai san lo nau pan hun lai hi an langai ber tur ania he an hun hlutak hilak sak lo tur lo ti vele bokin khual tlangwal pakhat chu a han khu khar khara lalpa min lo sha thiam ula ke ni hi koilam khuwa atanga lokal kan nia lalmang luaya mitir te kan ni e hanti in lu sei tonga pai e lo sang sila chuan khual te lam chungai sak chuang lo hian naktu ka tlang aw in thler tina vaw ro se zolbuk riak tlangwal te point aponga takin nau pangtir nomna an ching tur ani lo tin hring hle a hian mei thai mu si ching anom le zau zau to a mei thai pachia le chan hai te mu si chuan lala mu si ti na ni chutiang ti ching an omani chuan chumi chu na taka sem tur an ni ti vaw ro se atilea khon bol te po chuan lo tui ni sap hlomin ato pa ero sang chila chuan khual tlangwal chu mel rulin in lal chuan enge du a han ti hluka khual wal chuan kan lal mang luaya chuan lu sei le rum zial buai na hi chinfel adu ni chuan lu sei zinga mi som thang chuak sela chung mi ta chuan rum zial pasal tha thi thlengin an ma chon tur ani ang lu sei lamin ato pa chakna an changani na chuan sepui chi thami le avakul chang a hlan don ani rum zial laman chakani ero chuan lu sei rama du na lai ber mun aron thlanganga chuta chuan khuwa din don ani atia sang sila chulo nui sukin lal chuan lom man tur avatok tar ho vemo ale lama kan rama adu na lai ber mun ron thlangin khoron din atumania lal chuan aril ru a hlo time ni lo ti in anui zui hak haka leika puilama om zal hringi chu sang sila te om na lama chuan ron tlan phei thuin midang po zalem lo chuan min lo hrathiam teu vakul changin ti chu pasal tha notka pa vakul chang ani mielem atia khualwal chuan ni e he vakul chang hi lom manata na phalani atia sang sila chuan chu lo deuh rot na dang in nayem lo ti in khualwal chuan nei lo vakul chang ringot po hi ahlutok viawani athushima in lo hnialani chuan lu sei ram hirun ram vek atum shima nu naw poi soilovin antor ai chuan ti in herod na hi asiam tamai chawani lu sei rama mani kho chan ngam an om le om lo a hredu bok atia chunzom zel tur